Chibai levek ole think and grow rich kha kan en chhun zomanga bung sarina le bung riat na karon soidon ani description a han bung dang link kha kalo da bokang bung sarina hi organized plan ti ani a kan thil du kan desire te kha thil ti action a chantir nan bung hni na khan step ruk kan da to a kan soi to a chungte chu chiang taka fix tur ti te a hun bi thlia tur ti ang reng te kha chuta a point li na chu plan ruwa man na kha ni ta a chumi a chuan mani chau a in thuron rin tlak lak na tur le tho ho pui atan group mastermind group kan ti kha nei ta ila arem chang le adu apiang form khom mai lovin kan ma thlir ang nei Hlawhchhamna dong song thiam khani theita se he mastermind group chungchang big le adin dan hi nakina bungsomna hian azia thawa wangin tuna hian kan soi lang lawanga mastermind group nei acha atina chu mishing phakata hian thiamna zongjong te theina te experience te hi akim vek theilawani kan limit em a tho ho hi chakna ni a mimal hlok na big ni lovin a group member tin te thlok tla na tur khani jok donani mi hlotling tak tak kan ti te hi tho pui nei cha network nei cha an ni a midang tho pui thiam an ni zel te po kan ti to kha malai lal te pon khon bol te upa te sipai ho tu kan ti ang chi te po kha an nei thina ni mani chuan engman ti thei bik lawa kan thil tum hlen tur khan kan ruam man na ma sa kan plan ma sa kha a flop chuan kan hlo thlin pui lo chuanin a pahnih na kha plan le mai tur ani kan she tam tok to a soite po kan soitama mi hlo thling le ro pui te hi a tera tanga hlo thling chhonga zar zar kha an ni lo vek ani voi tam tak Hlawhchham hnuwa beidong du lawan ni a kan she veka hlo thling te hian Hlawhchhamna hi permanent a an ruat lawani temporary defeat a hian an ngai mai thin Edison te Colonel Sanders te Lincoln te Jack Ma te an tamlu tukani kan she chawa an Hlawhchhamna te fail hi an ni chuan fail angin an hmulawa fail Hlawhchhamna an hmu dan chu an plan kha a fu tok lo ti signal petua an ngai jok thin ani a tha jok rebuild nan khan an hmang tangkai thin chumi ani awang chuan angai reng an beinon tlut ti na lam kha ani lawa a aya tha jok plan nan khan an herrem thin ani min Hlawhchham tir tu ngai ti reng kha omzia kha anei lo thei boka ti swala tanga ma son tur ani chu Albert Einstein hian hetiang hian a soya insanity is doing the same thing over and over and expecting different results atini ti dan ngai renga ti renga ra chwa dang lam be se hi atna ni ti ni chu ti dan ngai kan Hlawhchham pui chuan pen thar nei angai ti na ni maya beidon san ni lovin quitter never win and winner never quits te po kan ti to kha ti chuan leadership chungchang leader thate media te kharon da a video shan ka siam to a causes of failure Hlawhchhamna thlentu somthum kha da boka hepo video shan kha ka siam to boka na dil do na shia tur sang sang kha asoi boka hei chu an hun la ya an ti dan tur kal mang kha ni a tun la ya chona tangkai em to lawa chu wangin kan soi lang tel lawanga capitalism chungchang hi toite inaron soi tel boka tun ma lam aya ke mani kan van nei na chu mishing kan zale na ni sa khowon tur thu hla ate politics te chena mun ram te zirna te ponianga e zonna sum do na te poni theya zinwa na chungchanga te eile in nei na thleng te pon kanin nei pol na sa to ni tunla ya chuan atum tan chuan du kha kan thlang vek thei freedom le right kha kan nei tha em to ni chu chuan hlotlin na chance ati sang em boka kan ni tin khosak konga po hian kan ol sam bokani chumi thlen tulian tak kan nun te ol sam tu te chu capitalist hawan ni ta a chu abu azia lai ai da hian tuna phei chuan anasa to jokani khovela cheto te kan tirango thin takna in a thatna tam taka oma man lai ain kan hri sela kan dam rei boka in do na te po atlem zoka
manlai huna phei chuan retheitan chance kha atlem tunlai chuan kan choice a hian an ngat thui hle to zawk ani chung capitalist kan ti ho chu scientist te educator inventor sumdon na lamte lawyer doctor antama capitalist ho chu indu chuan google ate lova enta ula in shecho don ani chen khat chuan heng capitalist na sang emo sumdon lian lamte hi an nei deuh wangten hausak wangte keini aya summu an ol sama wangte hian kan eilo deuh thina kan hnual suata min chom bik lo ti rilu te kan pu a kan mamo bik lo ti angreng te khan kan soi thina ni mase an ningot lawa an sum invest le an thiam na zara khovel hian num nuam nei thei kan ni capitalism te lo chuan khovel hi akal theilo tila dikto zawk ani ngai tua taila chohlui voi khatkil tur po hian a har satalang abikin khopuya bu faya lo ngaya capitalist tel lo chuanin transport a kan boi phot bu nei tu hne na leitura ke a kan kalwang wang khangai don ani chi te lo ngaya chuta sumdong lian tel lovin gas kan nei theilo boka chome chu all ai deuh ma se ada thanna tur fridge te electric current te thingpui ringot po indon taila kan boi don ani chini te thingpui fe gas transport le sumdong tel lo chuanin kan khosak hi a boi vek to ni internet le inbiak po na kan la soi tel lo zo kani thingtlang lampo in an tharsa sem chhuanan te leicha te Hlawhchhamna te an dam lo ni khwa enkol tu tur te an fa te zirtir tu tur te capitalist kha an mamo ve thawani kanin mamo ton ta vek ta a in thleng ton na khovel ani a englai na po khan lokna lo nei theina kong kha a om veka kan du na ber kha thlang turin kan la zalen zui bokani opportunity kha atam lutuk tinani chu bungriat na hi decision the mastery of procrastination tini a thutluk na siam fel failo indecision hi Hlawhchhamna thlentu langsar ber polani atini decision kan siam fel lo hian procrastination athlen atiboka thil ti tu mumal tak kan set hian zoma ola ani lo chuan khe ka ol thung ani mithiam ten an soi thin le aziak tu poina aron soi chu mi hlotling tak tak te hian decision hi an siam rang thina an so son muang thung atini a opposite chi a mi hlotling lote decision siam hi an har sata an so sun le zung thung thina hemi ani wang hian ti dangaya ti tlut lam nilovin thil tumhlen tur khan system chu athak thei mase destination so son kwal kherlo khan tinghen thufing toy pakhata oma I plan kha fulo chuan I plan kha thlak ro a goal nilovin antini kan she thiam mai ka ringa mitam zok an hausak theilo na chanchu mi ngai dan opinion kha an ngai poimo lutuka chuwanga ni atini andu thlanna konga khan midang ngai dan anin ngong tir tinani khotlang min ngai dan te then om khoveng te chung te le thian te ponianga min hmangai tu thlengin an tumwang ni lo khan min pot hniam theiani an ngai dan hmang khan loji ve ma ula du sakna hmanga kanin po thlak thin dan chu thil engemaw pui tham deuh emaw risk lak ngai deuh thila hian kan thil ti tur kha kan leina te kan chung te thian te po han shil she ve taila an comment dan tlang puya chuanin film khur ro o iti fu lawange ti te chumi khami po chona ti to a ma se a Hlawhchhampui ti ang rengte ti lo mai ro itlak chet pha ang ti ang chi te play it safe tur khanin kanin soi thai thina ni chu hetia han ngai to mai chuanin indu sakna tongkam le ma in ngai sak ton na ani mel viau ma se an ngai dan mai kha ani thawani midang Hlawhchhampui kha kan Hlawhchhampui ve kher don ti na ni lova aziak tu Napoleon Hill hian opinions are the cheapest commodities on earth ati hialani achan chu ril rupa ngai putin chuan opinion hi kan nei vek ngai dan fasha te kha kan kol vek ani midang ngai dan hian min control su se ati ni
kan thutluk na siam konga khan min ngong su se mani in thluak kan neya chu man turani thutluk na siam dan konga khan kan mit le kan beng kha kan le nang kan mangang kan ka ero chu kan chi panga ti ni kan thil ti tumte mi da zong shil shil te kha an ngai dan min fa ve zela chu wangin atul lem lawani chu ai chuan a ma a kan soi kan mastermind group atel hoten en khan in share ton taila an thuron la kha fu zo kang thuron fin thla kani chu ngai dan satlia mai mai ni lovin baka mi kan shil khan mina zong kan sha te hian kan that da hi min du pui vek kherlo ti kan shet khanga ya I idea kha an ruk sak dei thei thau bok che ni chu sum do na lian thama po hian a thleng fawa idea in ruk sak te in ti khal ang chi te thil ti tum kha soipung vak ai chuan kan thil ti kha mu tir zo kila kan action kha show zo kila action speaks louder an ti chin ang khan mania decision siam fel thei lo hi kan tlei rol chwa atanga in tran dei po ni ya habit ang deuh hian chu wangin fa en kol chung changa po nu le pa ten fa te du thlan sak vek te kha a fu don lawani poi tham lawa chuan an te te atanga du thlan tir te a chul chuan an thlang swal ve nok nokanga chu atang chuan an in zir dei don ani kan fa te kan tuam hlom lu tu khan mania thu ti tlungam lo khopa confident lo khan kan siam thei ani zirna chungchanga te ponianga na a te adu thlandana khan confident an nei to chuan a thlandan dik kha chuan a ron zui mai don ani mi hlo tling tak te hi mi lu lul tak angin an lang thina a chan ber nia lang chu an thutluk na siam to a khan an ngeta an so son mai mai du lo thina ni chung zinga chuan hman lai hlo tling masa Henry Ford te pontela tuna corporation lar tak FedEx founder Fred Smith te po an ni a ramzale na sual to masate an decision siam le an so son lo zara zale na sual chuak ta te pon oma India po Mahatma Gandhi te kan neya Mizoram nge ya po kan shwai tu masate an thutluk na siama so son lava an be zara zalen te po kan ni chu decision thutluk na poimo na alolan chhuana kha ni vek ta ni heti zong hi bung sarina le bung riat chu ni le phot ta a le peka kanin mule thodon ya